Welcome to New Lottery New Lottery khaw chhung vawi hnih nan kan fang ve leh ang kheti laiah khian duty ah duty emaw ka tia aw khu ti laiah khan duty a min check tawh tho a heti laiah hian welcome to New Lottery waiting shed ah hian hei rawng in tar a ih. Tan chho ve nalh nalh ang hian khetah ihh kan kohhran ho thlenna lampangah an tlan phei ve ang ka nau ka nau ka thianpa ti mai ang hetah kawngpuia ka lo ding dawn a a rawn ti a hei an thlen in pawh ka hre lo a hetiang khaw chhung fan fang pahin ah ihh khawmpui kal ho an thlir pah zuai dawn nia an tam khawp mai an tia motor vel pawh kan en ang motor vel pawh tam khawp mai an tia. New la tih hi video hmasa ber kha sanghnih 25 tun kuma video hmasa ber a dah kha a nia chuan an fang tha leh dawn a ni khawmpui nei lai te a nih vangin heti lai hian aaa saw an banner tar chu ngawt tinge a va tha tawh lo ve welcome to tih a an tilai hian enga tinge ti hian an dah a speed breaker tar tur an ti mawn le. An tam khawp mai kan veng kan veng ho ka ti mai anga aw kan kohhran ho a la hmuh theih rih lo a tan lut phei zel ang hian umm an tam chuan tam khawp mai hei tawr tak pawh a tam e lampang pawh. Umm kawl ho pawn tam. Tam emai sawi nawn reng teh ang e tlan chak pawh chi vak lo ang lai chu hrui pawh an zar ni hi. Aw aw hetah hian tia hei an park ve ang khawilai nge an park ang aw heta mi awm a eee a ngai hlei nem a pawn ngai lo ka riak dawn lo hei hetah hian kan kohhran ho thlenna chu nia. Bal ropui si ti let ta an phei ve zel ang ti hian tah hian maw aw tah hian an peng dawn chung pangpar ni mai ang ti hian. Naupang hi ka kal tawh zawng umm naupang maw aw naupang an thlen na ni ve thung a Hei maw eh hei ni colony ktp Jisu Krista mak ta ema chawal leh eh hei tha khawp mai tah hian thlen in chu ni hi eh khai a. An dawt. Nikinah an fang tha leh ang an let phei lamah hei an thlir lawk ang tih hian ihh pandal awm mek lam kha a thlang lam kawnin ka hria ihh mahni ka fang lai khan hei helai vel thleng hi a tlan a bak kha ka tlan tawh lo a aw hei ti lai hi kan veng kan veng tih mai a ni colony ho an kohhran ni colony ho thlenna kha a nia rawh hei a chhung lam hi kan bih zuai teh ang hei ihh kan veng ho kan veng ho nih hi thahnem tak a ni hian an mutbu hi tam khawp mai thlang lam an chhuk ve leh ang. Ngam hlei nen ti hian thlang lampang hi thlang lampang hi chu ve leh ang umm hei kan veng ho nula kan veng nula ho ni kha chung lampang hi. Aw tah hian kan veng ho tho hmun hnih an thleng vangin tah hian hmeichhia leh mipa maw aw hmeichhia leh mipa an thleng ve leh thung a lai hi kan veng ho tho aw aw hei a mawi zar chup chup mai a ni hi. Maurice pawh hei zal mai ma aw khilam thlalak a ai bawk milai zuk thi ah aw chung ha ko le cha hei ti pawh aw lampang he thing lampang hi ah thleng vel a thung a thingpui dawr ni in hruai tu pa hi hei ka nau pa hi aw ka nau ni mai hei hmun thum an thleng an thleng ni hi hmun hnih ah emaw ka tia an veng ho chuan tam khawp mai a hmun thum ah an thleng a helai hian sapa thi ania hei hi sia eee bawia pawh bawia pawh hei a mu zal khawp mai ni hi. Thlang lamah kan chhuk ve thung a hei. Tih atang khan i vlog thla lo ni kha. Umm khi lai atang chuan ka rawn vlog lem tawh lo a thleng tep tawh a ni. Bang an bang chiah a ni dawn hi a rawn chho sup sup mai a aw hei lai helai hian welcome to chhuk ve hrim hrim kha tha ve ang khu pandal khu lian khawp mai a aw Pawh an bang tawh tho lo an bang an bang tawh a ni mai hei e vawiin chu mara dress nen a ni tawh mara dress hak ni ni tlat mai a kei hi ka ha ve si lo a kawr dum A zahthlak lo kei phei phei chu hei pheikhawk Ka bum. Ka khanin vlog la zana i duh leh ang lo dawn nia. Fog light kan vuah diam tawh kha zana pawh dik deuh in rawng kan vuah tawh. Pawn kena ka vuah ve dawn. An thlir lawk ang chian. An ban hunah law law kal la Motor motor kal thei lo te kal thei reng. Nga thei lo No entry for vehicle tin tar reng hi motor te chu lut thei e lut thei e aw lai vel thleng chu lut thei e khu khu lai thleng khu lut thei ka ti chu Tunge thleng ve lam hi Hala tunge thleng ha an motor a an tar lo chuan ka hre lo delicate ho nia OB ho lampang nia khu lai chu Mahatma Gandhi thlalak emaw ka tia Missionary ho ni kho missionary ho zawk nia khu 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 lai sawn aaa tunah an bang chiah ni awm tak nia hei an chhuk ngam chiah lo ni lai tang thlir zawi a ni mai. An let chho lem ang tikhian kinah a remchang hunah na tha leh zawk mai ang. Aw heti lampang pawh hian fang pah zel mai ang tikhian kein scooty ka dah daih sia. Ah nikhua hi a metal chiah lo vang lampang chu a vut tam khawp mai. Hian a chho a chho tihna a ni maw ah hian aw hei ka vei lamah hian a chho na awm ve la thung a hei hi ah saw saw lampang pawh kal thei tho a ni saw lampang saw field hlui a chhe ve deuh a ni hi hei a vel chu hei aaa lungthlir tam a ni hi. Hei kan dawr kha dawr kha kan puang field hlui chu va hla deuh hret scooty in fang lai ti sual lo ang saw lampang a buk thei lama tawp thleng kha. Nuam khawp mai hei helai vel chu tlan hreh awm dawn a ni hei scooty tan chuan. Aaa new la tih hi a vawt lutuk an ti a a vawt miah lo a ni a lum khawp mai hei phei chu kawr kawr bul nen hei vak chat chat mai a ni. Aw nampang in veng nula in veng nula in veng nula nampang ve chungah hei kan kohhran ho hi a inthen deuh vek tawh a ni nampang ho hi eng veng nge chu ka hre chiah lo a aw nakinah an chhunzawm leh ang he ti lamah fin hlui lamah an pui a hei tar a tam khawp mai. Chhuk lai vlog duh kher ang. Mahni ah khan heti lai velah maw pandal an siam bawk a tia a ni lo a hei motor tam khawp mai hei car car hi tam ber a ni hi. Tunlai chu aaa chu chu nge maw ni le practice nasa mai. Motor vel ti lang zuai a ni hi. Thil ka duh tawk rih phawt mai ang video te sei lutuk lo sei lutuk palh ang.